Jonathan lian na le anupui Christy Marthilton karon pho chuak dona chumi ma in Christy Marin IG a post na hi anchir chuak photila chumi zo a video kan clear hole donia voin kan khom program kan holam chu ka u ka jin na thil poimo awangin asama khwa pakhat redzola kausan pakhata kan koya Sunday school no pangte chuan jan in khom an lo nei meka kan to don ti an lo shelok lova biak in kan thlen chuan mei cheno pang pakhat hian ka pasal hla ka chiang non le thin hi alo sameka ka pasal chu biak in tuala awm to ti a shelo ka pasal chuan a thong thuta biak in chunga chuan alut ve ta a hmu vele no pang chu a ham hai lutuka a hlim boxi a atap chuak hiala hla po chu asa chunjom thei talova chuta ka pasal chuan panhnain azai puita ani a hlim om tak zeta niman a chau thlakin kong a chelena a he thil hian kani man atinuam hle mai pathian wang liau liawani atia